Good morning everyone, i chenna in kha i ta chauh a ni lo. A chhan chu maw, khualzin duh awm lo, bacteria leh natna chi hrang hrang tam tak chu i inchhungah an awm reng ve vang a ni. A bik takin i bathroom ah khan an lo awm thang lian a, i bathroom ah an awm reng a nih chu. Chuvangin a fai em em tur a ni a, a fai em em a ngai a ni. Vesis chuan Hives Ultra Guard formula ropui tak a rawn present a, chu chuan natna hrik za zela 99 thlengin a that thei nia maw le. Vesis Ultra Guard i hman chuan a hnutchhiah awm chhun chu eng mawi tak leh rimtui tak a hnutchhiah ang. I bathroom a thianghlim hunah chauh nang pawh i thianghlimin i hrisel ang. Highways Ultra Guard i chhungkua leh i in tana hriselna tha leh thianghlimna ral vengtu tha ber a ni. In lo hmang ve thin dawn nia. Tin, bathroom ah mai ni lo thleng silna steel lampang hrim hrim tifai tu tha tak a ni bawk a, in lo hmang chin anga a thatna in lo ser ve dawn nia aw.